Shing nun cho YouTube channel clear tu le ngai thatu zong song te en savain chibai le vek ule hei tun tuma hian thu cha poimo em mai kan soi do na kan thu cha soi tur thu pui atana ka ron thlan chu lalpa mi hriat ti thu pui mangin tun tuma hian pathian thu cha kan ngai thlain kan soi ho don ani apoimo khop mai tun tum thu cha kan soi turi toi thai ang perin soi kan tu manga amaro chu kan soi chunang ang hi apoimo hle don ani ti hi kan han soi masadua chuwang chon ngai thatu du tak atir chau lo ngai thlavin atop thlengin he thu cha hi lo ngai thaturin khrista mingin kan han som du cheni lalpa mi hriat te hi tu tenge he thu pui hi ron thlan chan kaneya lalpan a hriat ve lem lo lalpan a thlan ve lem lo rong bol tu ring tu hin om ngei don ti hi kan bible kan han zirna tang hena chiang tlat maya chuwang chon buma kan lo om lo na turin lalpa mi hriat te hi tu tenge engtin nge lalpa mi hriat kan ni ve thayang chumi akong te chu ton tuma hian kan ngai thain kan soi ho don ani hei kan hriat ma sakata na kan an tar lan du chu sakwa sang kan oma khovela hian chung sakwa sang te zinga chuan christian sakwa hi alian zual te zingami kan ninge enga ti chuan christian ring tu inti kan tam em maya pathian kan ring kan ti vek boka ma se lalpana hriat mi si lo hi kan ni thei thung ani khovel to pa chu alo lang chok don ti mathai zia ka lali suwa thu soi nge ya khan kan huwa khovel to pa khan pathian ina ashriam anti pathian shatu ni lo in chal ve te po kha khalali so khan khovel to pa khan nang ni thil sual ti tu te u ka hringai lo wa cheu ka hne na ta kal bo ro tia asoi tur ashil tur te khan om don tlat maya chung te po chu tun tuma hian karon soi do na poimo don khop mai chuwang chona to phlang lo ngai thaturin kan han som mol du se ni ama sain timothy athon ni bung ni chang som pako hi han chiar ma sak kan duwa nima sela pathian lungphum nge chola ding renga he chin chia na hi aneya lalpa chuan ama ta te chu ashia ti le lalpa ming lama piang chuan sual kalsan ro se ti hi alo te ani atu thiang lim kan chiar te lalpan kan zatan mal min som sak ro se tuna bible chang karon chiara khan lalpa chuan ama ta te chu ashia ti le lalpa ming lama piang in ti khan ron soi chun zoma lalpa chuanin ama ta ashia ate deuh kherani kan bible hian chuti ni chuan lalpan ashriat te hian om ngei don te hi alo chiang em maya kan bible tuna bible chang kan an chiar ta ka tang khan lalpa mi dik tak te chu lalpan ashriat te ani dona chu wangin lalpan min sia em le voin hian kan pathian hriat hi kan lo ni ve em ti hi kanin en fia thawangai don ani lalpa hriat mi lo rong bol tu lalpa hriat mi lo christian thalai pola in mang lalpa hriat mi lo zai hlim ve thin kha khan ni thei don ani chu dik tak chuan kan pathian hian hriat lo pakhat ma nei lo hei chu chiang lalpa mi hriat ti nga tinge thupei ron thlan pathian te chuan min hrefe kalom i lo ti poni mai thei adik chia chu khovela piang to song hi kan pathian hian hriat lo pakhat ma anei lova chu soilo kan samjai khat nen lampo hian chiar fe kan itin kan bible in min hrila tunangai thatu nangma nge kha i samjai zat po kan pathian en asha chiang lutuk chu tiang khop chon khovela piang to zong i min hria engang thin lung nge iputa engang ril ru nge i lo puthin i suang to ana eng kim mai min thra chiang em lutuk ringot kan pathian hian chu sam ziak tu phai chuan in enting alo soi kha he tiang em a hriat chian nei hi asang em a ka phak lo ni alo ti top pathian ni khoya matlan bo san the ni lo achan chu min thra chiang lutuk chu sam ziak tu po khan hlathu mang khan alo pho chuak hi la ni kha kan pathian hian in min thra chiang kan ngai to na zong nen lam hian a thra chiang min thra chiang lutuk tlat chu tiang khop chuan min thra chiang a ma se he kan bible hian lalpa mi hriat ti a soi sang thlat maya chu tak chu ni kanon chuilu tur kanon soi sau tur tak chu ni ta chung lalpana hriat bik te chu tu te nge ni ta ang chu ta tel ve chu awan ni hlo thak don em chumi a chuan engti nge kan tel ve thayang ti kha kan zer don ani engpo ni se lalpa mi hriat lalpana hriat te chu tu te nge tiang hian kan bible in min hrila korin thon khat bung ria chang thuma khan tiang hian alo soya amai ro chu tu point pathian a hmangai chuan chumi nge chu ama hriat ani alo te ani
lalpa mishia te chu mi tu po in pathian a mangai chuan ati khera pathian mangai tu te hi pathian mishia ten ni ti khalo lang photani chu ti ni chuan tu te nge pathian mangai tu te chuni ta ang ti kha zir chen le ngai ta ni biakina hlim taka zai lam thin te hi an ni em an ni du mel tlat biakina hlim taka mit tui tla soi pathian fak thin ten ni em an ni du mel tlat te ro ma se an ni ber don lo tlat kanan chui don ni chu chu mo lam kha ka soi sel na lam pang ni lavin khrisa mangai tu te chu kan zai hlim takin kan lam thin ani reng ani tu te nge kan bible hian pathian mishiat ama mangai tu ati te chu kan ti chuan tiang hian chanchin thajiak zona bung som pali chang som panga khan kan long huwa chu chuan chiar le taila nangnin mi mangai chuan entinga soi ka thupek te in somang ate ta ni chu pathian kan mangai na chu engmo a thu anga kan om a thupek te kan som hian pathian kan mangai te na nisin khan korin zia ka khan pathian mangai tu te kha pathian mishiat ti lo soya chu pathian mangai tu a mishiat te chu a thupek zob tu ten ni ti kha kan bible in min shil ta ni chu avan simple em tero a thu anga om si lo mo lim taka lam fak kha om thai don that maya pathian thu zo mi si lo lim taka lo zai ve thin po kha a om thai don na samai pathian thu kan an sirna tang hiam a thu anga om mi si lo pathian ming lam rik vak kha a om thai don na samai ne na chulal pa ta ni ti al ring tak lo aw ve thin ma se pathian thu zo mi si lo ten om don tlat ma se pathian mangai tu te chu tu te mo pathian ming ring takin an lam pang hani to lo lim takin an zai ani ber to lo lim takin an lam vak ani ber to lo pathian mangai tu te chu tu te mo awan simple em pathian thuanga om te hi pathian mangai tu te ni ti kan bible min lo shela ni chu awan simple em tero kan pathian hian adu per chu athu pek zom athuanga om mai hi ni a chu ti ni chuan tuna tang hian pathian mishiat ama mangai tu kan ni veng hal thai engtin mo athuanga kan om mai hian awan simple em tundar kara lala hian ngai thatu du tak pathian thu anga om turin loin surrender la loin lan ta la chu ti ni chuan pathian mishiat in ngal don ti na ni chu ama mangai tu te chu athuanga om te athu zom tu ten ni tlat awang hian chu wang chuan pathian mishiat te chu pathian thu bible in asoi anga om te zom te ni don ti chiang takin alo lang ta ni chu pathian thu zom tu te zona mung som chang som pali le chang som panga hi han chiar le taila ke zong beram veng tu tha ka ni pa in mishiat le ke in pa ka she ang hian kata ka she a kata point mishiani tin beram tan chuan kanun ka pe alo ti ani chu chandam tu hian in beram veng tu tha ka ni beram pu tha ka ni alo ti a chu beram pu tha chuan a beram te tan anun aron hlan reng bok ani chu om zia chu beram veng tu te reng chuan an beram ten hra chiang lu tuklat chu mai ni nang an beram te chuanin an pu beram pu po chu an hra chiang lu tuklat man lai khanin beram veng tu mon sang om thina tin abik takin bible hun lai khan te tiang an pu te thun oi me ma khang beram te khanin an pu o hi an hra sang fe ani chu ti chuan beram te kha midang ta thenom pa ta kom thlang pa ta te po neng chu anin tlat pol nuk thina ma se an pu kharon kala beram te khanin an pu o kha an thra sang bika an pu khan aron au khanin in tlat pol noi ma se an pu beram bik te ka chuan an pu an hre a anon kal sang hal nal thei ni chu chu tiang chi chuanin tuna hian pathian mi dik tak pathian thuanga om tlat te chuanin kan pu lali so khrista so kan hra chiang don ama pon min hra chiang don a beram dik tak kan ni chuan chu beram pu lali so nong zui tu tak tak kan ni em ti kha chiang te win alo lang fi don tlat maya kan nun dan ni tin kan khosak na atang te hian le pathian thuina a soi reng lo zom du ho lo te po kha kan ni thai thlat mai ni ti chuan chang som parwa khan tiang hina soi chun zoma he beram huang mi lo poi beram dang ka nei an ni po kalaron suai turani ko o pon hria ang chu ti chuan pol khatin an obanga aveng tu pakhat nen alo ti ani chu chiang dewa lo lang ta chu khovela hian kan pathian hianin a beram te akhal khom na tur huang khat chu nei ti lo lang ta ma se khovela christian ko san pol sang sang ading na se em maya
kan om na ko sana tang theu ten van kai turin kan in zir tir vek a van kai kan tum vek boka eng po ni ro se eng ko sana po mro kan de tiang pathian thu ishiat anga pathian mangai tu a thu zom tu ini emti poi mo lai ber chu engang pon thu tak kha lo se viu ma la iom na ko san kha dik lo ti viu ma la a thu ngai om si lo chon ngai om zia oma chu wa chuan pathian beram a beram tak tak ami le sa dik tak ini ngai chuan a thu i zom lo thei lawa thu tak ishiat a piang kha i zom zelanga ikai sang zel don te na mana i thu tak shia kha voin pon zom i tum mi lo ni chuan beram pu i suwa beram ni mi lo te na ipu sha chiang lo ama pon a shadon lo che te na ma se tuna chang som pro kan cherta gang khan he beram huang mi lo po hi beram dang ka nei atia kan pathian hianin khovel christian kausan pol tina hian a beram a mi le sa dik tak anei tina ni chu chung ho chuanin an pu o an hriat huna chuan an zui dona ti chuan beram pu chuanin chu a beram alo khal khom na huang khata chon a ronda lut ve dona ti chuan entinge soi pol sang in an obanga ti lo reng pol khatin an omanga ti chuan a veng tu pakhat nen an ti khera ni chu chu wang chon lalpa mihriat te chu pathian thunga om tu te an ni a an pu o an zui thin chu ti ni chuan ipu kha lali so krista ani ngai chuan ipu thu soi ipu o so het pathian thu bible a hina lo langta hemi thuang hen i om lo thei no ti na afan poi mo em teru chu wang chon pathian mihriat te chu lalpa thu ngai thla a zom tu te an ngai dan le rin dan te da traffica pathian thu bible in asoi ni phut chuan ka zomang chu tiang thin lung pu tu te an ni don ti na ni pathian thu bible in asoi reng po zom tum mi alo rong bol tu te pon an soi reng chung po zom tum lo kan ni chuan lalpa mihriat kalani lo ilani mi lo ti na kan tran he ngai don ti na ni chu pathian thu ngai sak lo mi te chu lalpan ashadon mi lawa amin chaw ring tu an ni ti na ni chung mi te chu tu te ngai ni don engtin nge lali son khovel topa an chanchin an om dan tur alo soi kan ti chuan mathai bung sari changsom ni pakata tanga ni thum kan chiar chuan tiang hian kan hu ni mo lalpa mitin azong su van raman lu lawanga kapa vanami du zong ti tu iro chan lu tang suminia chon mitam takin lalpa i mingin thu te kan soin i mingin ram huai te kan not chuakin i mingin thil maktam tak te kan te thin lewem mi an latiang chumi huna chuan nangni thil sual ti te u ka sengai lawa cheu ka hne na ta kal bo ro ti in an ni chu kalashilang alo ti ani he mathai bung sari chang som ni pakhan ni thum thua hiam lalpa mitina zong chu vanraman lu lawang tu te mo vanraman lu tur te chu pathian du zong lalpa du zong kapa vanami du zong te tu te ro chuan lu tang ati chumini a chuan ti lali so hian chumini ti chunikin ni khovel top krista local le hun tur soina lalpa I mingin thu te kan soin I mingin ram huai te kan hot chuakin thil maktam takte kan te thin levem mi tia in soi fi atur te hi muslim mani don lo reng hindu ni don lo reng lalpa mingaram hoi not chuak thin te tu te nge isu minga dam lo ti dam thin hi tu te nge isu minga thil mak te thin te hi tu te nge christian ti kan netlat pathian ming lam tu tong trai thin bible thu ngai na in ti achung tu chira bai ha thin sermon thu thatak tak soi thin te isu minga che chuak thin te ni don tlat chung ho cho christian tenge an ni don tlat ma se pathian khan in tinga soi kha nangni thil sual ti te u ka sengai lo wa che u lo ti don pathian khan a hriam mon lo tia ti chon an ni pon pathian ka sha chianga mon te isu min kan dam lo te kan lo ti dama rong bol te na lo chuak na sa chu wang chon rong bol a chuat tam wak alo nin mi lawa trong trai tam mo in khom tam isu minga thil mak tam takti chu atling zo don tlat lo apoi mo per chueng mo pathian thuanga om mai hi kan dam na lalpa mihriat kan ni na tur chu an do pathian thu lo zo mi lo christian an om trok don chu ho chu khovel to pa an hril hai thlak dan tur je chu isu minga lo che chuak wa thin lim taka pathian faka lo zai ve thin ani na tak chon setana hian pathian faka kan zai te kan lam te apoi ti lo reng christian kan ni te min dal san lo reng
ปะเทียนถูไบเบิลถูเองมอนิเตอร์ซอมเหลากันในงัรจวนอเบลชุงซากันนี่ที่เสตันเห็นชัดเจียงลุตุกลัดจู่วังจงคริสเตียนกันนี่อปอยติเลมเหลาให้วังเฮียลมโคเวลต่อปะนังนี่ทิลสวลตีเตอูและลิส่วนกัชเชงไงเราว่าจะอวติตัวค่ะอีส่วนนุ่งจุยโมกันอินติไลเรื่องเสตันนุ่งกันเราจุยตัวสีสุอันชิลให้ทักดานตัวเสียจู่ปะเทียนไม่เว้นกัชเชงไงเราว่าจะออันติตัวสุอันรับทักดานตัวเสียจู่วังจวนง่ายแค่ตัวดูตักกันดำนัตัวอมชุนปะเทียนมิเชียดกันนี่นัตัวอมชุนจู่ปะเทียนถูไบเบิลอังตักกันอาทุเปกันซอมฮีปะเทียนมิเชียดกันนี่นัตัวกงอมชุนตีนาเนี่ยจู่วันป่วยหมดตักแต่เราเสียงตะกะโลหลังตาจูลลปันอาเชียดมีเหลาตูเตจูอาทูโอยเหลาตูเตอันนี้โดนเตะค่ะอาโลหลังตาเนี่ยจูจนทนขัดบุงนี่จังทุ่งเละจังลีหันเฉียเละลกกันดัวเตียงเห็นกันหัวตินอาทุเปกเตปมกันนี่จวนินจูมีอาจวนอามากันเชียติกันนินเชียอาทุเปกเตปมสีเลวินอามากัเชียติตูจูมิดเทนี่ทุตักอามาอมเหลาอาโลติบอกกันนี่เฮไบเบิลจางะเจียงเดวเหลาหลังจูอาทุเปกเตปมกันนี่จวนจูมีอาจวนอามากัเชียติกันเชียอาโลติอาทุเปกเตกันปมาอาทวงกันอมจวนปะเทียนมินเชียนไม่เหลาอามาเนนกันอินซอมันนี่ที่อินเชียเจียนบอกกันไหนดอนมารอจูอาทุเปกเตปมสีเลวะอามากัเชียเหลาติเวตู้ขนมดอนเท่าจูมีเตจูเอ็นติงเอสอยมีตัวเทนนี้ทุดตักอันมาเนี่ยอมเหลาอาทิตย์ปะเทียนมินเชียไม่เหลาแกนี่ปนกันเชียเอ็งวางโมอาทวงกันอมเฮียนอามากันเชียติกันอินเชียมาเซอาทวงอมเมียสีเหลาคริสเตียนเหลาในเวสีลิมตะกะจนนี้เปียงเบียกบูปันเวทรินสมปะขัดทอลมพัลตะกะลุเปเวทรินมาเสปะเทียนทูเลาโซมีสีเหลาขันต่ำโดนลุตุกะซึ่งเขาจูปะเทียนมิเชียดอันนี้ไทยเหลาชิมใช่ไหมมีดไทยนี่ทุตักันมาเนี่ยอมเหลาอันที่ตบไม่นี่อาทุเปกตะปมตูกันนี่ส่วนเกนี่ปอยน์ทุเปตูปะเทียนกันอินโซมันนี่ที่อินเชียนนักกันนี่เหตตามาเสอาทุเปกตะปมมีสีเหลาวะอามาเชียโมอินตีตั้มตะกันอมโดนะซึ่งเขาจูอันใจเวทเขาโดนะอันลามเวทเขาโดนอีส่วนมิงินดำเหลาเตติดามินทิลมักเตนตินัสโดนลุตุกอดีนี่ซึ่งเขาจูอันทุตักเปตูอันเหลาเชเรงละวะปะเทียนมิเชียดปออันนี่โดนเหลาติกันไบเบิลมินเชลนี่อาวันรับทักโดนเตราทุเปกปมสีเหลาปะเทียนเชียอินตีเตจูทุตักันอมเหลาวตีนี่อันนี้เลยเองทุตักจุนี่ตังเตค่ะจิรังไงตัดลัดไม่นี่ทุตักจุเงี้ยนี่ตังจวนบุ้งส่งภาษาดิจังส่งภาษาดิยาอันนี้จูทุตักินติเทียงลิมโรอีทูจูทุตักันนี่อาเลวเตียนี่ปะเทียนถุยมินติเทียงลิมไทยตู้อมสุนันนี่อ่ะสู่วังส่วนปะเทียนถุยทุตักลมจูนี่ตินสามจะส่งปะกัวจังจะส่งรุกาโปเฮียนอีทุอินฟินคอมจูทุตักันนี่อาเลวเตียบอกเฮไบเบิลทุอินฟินคอมอีทุตักันนี่ดูโนละดูไปเชนจีเราเนี่ยเราเบลชาจีปอเนี่ยเราอาวายเห็นกันสิรังไงจุมีติเจียงตัวจูไบเบิลบุมาสับเปอร์รีเจเนซิสบูเนี่ยไบเบิลบุนนุ่งเบลจูทุปวนบูเนี่ยมาเสลงไอตัววังเตทุปวนบุงสมปันหิจังสรีขเราเชียร์ตาละทุปวนบุงสมปันหิจังสรีขานเจเนซิสมาได้จันจินวันอินโดนะจันจินมินชิลได้จุดที่นี่จนกันไบเบิลลิทุกลุงลุยล้อมเตี้ยเหล่านอลปบจีเหล่าเนี่ยละว่ากันสิรเฟกง่ายฝ่ายเหียนกันปมตูเตกันปมเหล่าตูตั้มตักโซอมมาเซอาฝ่ายเหียนปะเทียนทุนุงไบเบิลถุยปะเทียนทุตักอันนี้กระดวางเหียนกันสิรง่ายนี่อาสันจุลลิส่วนเตียงเฮียนมินเชล่าจวนบุ้งสมปลีจังรกขานอีส่วนนั้นเห็นอ่ะเกี่ยไม้กงเละทุตักเละนุนนักกันนี่เกี่ยมากันเหล่าจะตู้มาปานเห็นอันแข็งง่ายเหล่าเหล่าตีละลิส่วนปานเน้นเข็นเทนอมชุนชูอามาขานี่เดียสอยเกี่ยกงเละทุตักเละนุนนัดจุกันนี่เกี่ยมากันเหล่าจะตู้มาปานเห็นอันแข็งเหล่าอันตีเฮียนกงเละทุตักเละนุนนับบูสวยปะเทียนถูไบเบิลลิมาเสตุนไลคริสเตียนตั้มตักเทียนอีสัวกันดูมามาเสอถูไบเบิลลิกันไงนัดเล็ดเหล่าอีสัวเลยไบเบิลลิสวยชันจีอาเลวนี่ละวะเฮไบเบิลลิทุตักลมจูนี่อ่ะอีทุอินฟินคอมจูทุตักกันนี่ตัวนักการเชื่อโจตักเจ้าค่ะจวนอีสัวค่ะกงเละทุตักเลนนุนนัดจูกันนี่อาเลวินเดียบอกอ่ะจูกงเละทุตักเลนนุนนับบูจูเฮปะเทียนถูไบเบิลลิอีสัวเลยไบเบิลลิอินซอมตัดอันนี้สวยชันจีนี่ลงอีสัวกันสวยนี่จวนอ่ะถูไบเบิลลิกันสวยทีนะไบเบิลถูกันสวยนี่จวนอีสัวจันจินกันสวยทีนะจู่วังส่วนให้กงเละทุตักเลนนุนนับบูปานเห็นกันเห็นเทนกงอมชุนจูนี่อาเลวตีนี่จูมาเสสวยตากังคาน
Bible in soi reng ma se zom tum mi alo a ke ma lo tho dan chuan tharawi min rom pol dan chuan tia in ngatin om tlat pathian thu min zom tir lo tu min pol tu tharau dik ani thei lo shim shim tharau hana dik tak chang te chuan pathian thu hian an om thin pathian thuin zom zok thin ani chu poimo lo tuk tlat tin samza som pakwa changza som li pania khan I fel na chu kum kho fel na turani a I dan po thu takani alo tire bokani pathian thu ama la li su ngei po thu tak hlom ani a he Bible thu in fin kho mi thu tak su ni a ti chuan pathian dan som moral law kan ti that na dan som kan ti hi thu tak chu ni alo ti bokani chu thu tak chu zir tur van lo tam em he pathian dan som pakhat na tanga som na thleng mai hian thu tak hlom alo ni bokani chu ni chena kan chiar khan a thu pom si lova ama ka hria ti tu chu mi do thai ni ama thu tak om lo tia pathian thu takina ti thiang lim ni mi alo pathian thu lo hnol tu ni don ti na ni chu pathian dan som tai zoma tul to lo an lo ti don ti na ni chu a fan hlom em ani he thu tak hlom pathian dan som mi enge lo ni chia toy ten en lok tai la pakhat na hian keima lo chu pathian nang nei su alo tia pathian dang kan nei em le tunge I thin lung lal tunge I thin lung lua tu van pathian ani lo thai thlat chu wang chuan van pathian biamo kan in ti lai reng hian bum tu seten nung kan lo zui thai thlat van pathian nung kan lo zui lo thai thlat chu wang chuan he pathian dan soma pakhat na hi kan lo zom em le pathian dang hi kan lo nei reng me lo mo milem besute panina hian du om na chu milem bi na thlukani ti ten alo soya Bible chang chia tur tam tak oma ma se karon la chok vek lo nga ron soi zau thok tai la he pathian dan som hi pathian thu tak hlom chu ni I pathian ming lam mai su lo tia ni sina tumetia thon ni bung ni chang som pakwa karon chiar ta gang khan lalpa ming lam piang te chuan sual kal san ro se alo tia ming lam mai su ron te hian pathian ming atia anarana han soi ako rual hian pathian ming lam mai tu chu sual ne na om dun sual ne na in rem tlat te mo pathian poi soi tu a thu anga om lo te po ron kok ve kang chung ho chu pathian ming lam mai tu ten ni dan ngai thadu lawa no chon tu chu atong trai na po ten om ani te lo te e Bible chang hian en te u pathian thu he adan po zom tum lo zom atul to lo tia lo tong trai thin te an tong trai ni alo ten om ati ni chu kan Bible chuan zir turawan tam em te ro tin apalina hian chol ni thiang nim takin ser turani ti shreng ro alo ti boka chol ni po ser that tum lo ngatan ma ngai lo chu iniem lalpa ni he pathian ni kan ti hi ni sari ni chol ni hi nia he ngatan ma ngai lo zom po tum lem to lo zom atul to lo ti te tam takan om khovela hian ma se he pathian thu tak kan som tur chu ni When a Christian te si nga po chol ni panhi alo om ta eng po ni ro se pathian mangai tu pathian beram tak ini ngai chuan ipu o hriat hun huna thu taki var po dona ipu o chu izui lo thailo pathian mangai tu tak ini em ti ka nangma lo in sigla ini tak ni chuan pathian thuina soite ingai poimo lo thailo izom lo thailo chu ni mo ti chuan pangana inu le pa choi moi ro te tia tual that su te hei soi zau tu tak taka om mi huat nei reng to chon tual that tu dik takani pathian thu tang chuan kan huat ate ka thidai ma se poi kan te to lo re mi huat kan nei reng chuan atakin tual khawa that ther lo maila chu thu tak ani chian zia chu kan zom tur pathian thu ni tlat ui re su te atakin vo ui re lo maila tharau thilim pol na changa nun kan mang lo ni chuan ani na tak chuan thinlung ui re rengen hun man thai tlat ma se pathian mi dik tak beram dik tak kan ni chuan kan pu thu thuin kan om lo thei lawa tharau thiang lim in akai soi thei tur hian kan thin lung kan hlan ta ti chuan ka do thleng kan lo in bo sei ta rawang hen tharau in min soi ta tharau thilim tran puina hian angai mel lo thei lut to ni rong bol tu tam takin tun lai chuan mi tu point kan ngai mel fek an ti chuan pathian thui tu man kan zom thei lo an ti na ni dik bo dik chi mishing hena zom thei lo ma se ke mani tharau thiang lim a om chuan tharau thian min chu pathian ania tharau thian lim om puina in pathian thui kan zom thei lawang mo setana zirtina dik takani pathian thu rong bol tu te pon kan ngai mel vek ti ang chi ka chu tharawan om lo ti na ania tharau thian lim tran puina nen chuan e pathian thui zom thei ani ti te unau du tak ton tromai kan an soitel duwa rusu te
รูกรูตูรินทินลุงเฮียนดูทันนาเซียมมาเซอันไหนตู้เต้นเราอมวางินกันรูเล่ตะเลาตามาเซจุงลำปังเขียนนาตั้งจวนรูกรูติกตักกันนี่เอ็งวางโมกันทินลุงอินดูทันนาเซียมาอันไหนตู้เต้นอมวางเจ้ากันรูกันรูเราไม่เจ้าจู่ช่วยตูตั้มตะกอมโดตาเชตุเดเราอมสุนิสุเตเตอดสุเตเตโอกันในจานแรงไปจวนินปะเทียนทวงเห็นกันอมเหลาทุตักไปตู้เน้นกันอินซอมเมียเหลาตีนะจู่ฟังจวนเฮปะเทียนด่านสมตัวนักกันสวยเจ้าทุกจังคานเจียงตะกะเหลาหลังตาจู่ไบเบิลไงปะนะเหลาสวยอีเฟลเลจุกุมก็เฟลนานีอีด่านโปทุตักกันนี่เหลาเตียเฮปะเทียนด่านสมกันตีทุตักเหลานี่จู่ฟังจวนปะเทียนินอาเซียดมีเหลาตัวโคเวลโตปะกะเชงไงเหลาว่าเจ้าอติตัวเจ้าเฮปะเทียนด่านเหลาโนตัวเตso mangai to lo tia midang po lo sir tir ve thin te ni don awan hlom em tero tin ador lena chuan lalpana hriat mi lo te chu thiang hlim lo te ni don rilu taksa thiang hlim nang atal ma ngai poi mo lo thiang hlim na du mi lo te ni don kan bible chuan petera thon khat bung khat chang som paroka khan nang ni in thiang hlim turani ke ka thiang hlim sia ti ziak ani kha ati kherani anung kan zui kan pathian ni thiang lim pathian ani a chu bang chon anung zui tu te chu thiang lim ve to turin min kautlat ma se tun lai chon ka tak sa thil tin chandam na khoi poilo chu bang chon in eng po ti la van ka kai don tho ti ang zir tir na te tam em ani mo ma se ngai to wang te unaw to lali suwa krista kha atak sa ril ru tharau a pumin kan tan aroi lana atak sa thi sen tuyom zong song aron faral feka kantan aron in seng ral tlan na man ya to lu to kal lulut tuklat chu wang chon ke ni po kan taksa kan pum hian krista ta kan ni a chandam kan ni kan vai mai hian krilu chau ron chandam lawa taksa chau aron chandam lawa kan tharau nen kan pumin minon chandam ani chu ti ni chuan rilu taksa thiang lim na tin kan than len a chul ti khalo langta engwang mo krista ti sena lei kan nia manamin lei tu du danian kan oma chul chu bible chan te paron lak chho kan duwa chu wang chon lalpana hriat te chu sual kalsan thiang lim na te ni dona ni chena Timothy thun ni bung ni chang som poko ron chira khan lalpa chuan ama ta te chu ashia atia lalpa chuan ama ta te chu ashia ti le entinga ron soi kha lalpa ming lama piang in sual kalsan ro se lo ti lalpan ami te chu shedona chung ami ashiat ama ming ron lam tu te chuan sualang kalsan dona ti sual ne na om dun lo thiang lim na kong zo tu te ne don korin thon kan bung thum chang som poruk som pasere khan pathian in ni le pathian tharau nang mani om rang ti in shelavem ni 2 point pathian in chu ti kholo chuan chumi chu pathian in ati kholovang pathian in chu athiang lim sia chu in chu biak in ati lo reng chu in chu nang mani in ni alo ti ani biak in atui nge meizial zulun ngai kuwa i lut ngai sada te chu kan hom rulut mai thei ma se kan asian huam lut ngai lo reng biak in chunga hian engwang mo pathian kan bian na tur mun thiang limani tla bang hian ma se kan bible hian tharau thilim nang mani om reng ti in shelavem mi ron tia 2 point pathian in chu ti kholo chuan chu tharau thialim che na tur in chu mo pathian in ka ti kholo ve do na tia chu in chu nang ma nge kha i taksa ka taksa nge hin ani aron ti ni chu chu wang chon kan tak satan po thalo thil kanan ai renga kanan zu kanan muam kanan ai sen te po ning su tin kan midin a khir du zong thil thalo tak te po tamang kan beng ngai thak du zong te po chung thil thalo hli kanan no lu tran he kan taksa ril ru eng ki ma hiam chung tiangang an taksa tharau thiang lim in ti kholo tu chu pathian in ka ti kholo ve do na te tlat rilu taksa thiang lim rilu thiang lim te wan tul em anung kan zui du danang hian kan omangai thesanoka thon khat bungli chang sari chang ria da khan pathian in bol ho turin min ko si lawa thiang lima min ko zo gani chu wangin apoi salo tu chuan mishing poi salo ani lawa pathian atharau thialim pathin tu cheu chu apoi salo ni zok alo ti ani chu pathian in bol ho turin min ko tlat lo ring tu te chu thiang lima min ko zo gani chu wang chon chung tiang ang poi salo tu chuan mishing kha poi salo ni lo he kan taksai kan poi salo alo ni lo tharau thialim petu pathian poi sak lo na lo ni zo soi chatu ni na lo ni zo tharau thilim pathin tu cheu cho poi salo ni zo alo detlat phim khorawan ngai em tero
chu wang chuan he kan taksa te engkim mai thiang lim na thang lian tur ani a ni kum lampanga zuk le hmuam te thina pathian rong bola chok thina ni chuan voina chuan i sim ve to ngai ka soi fo thina heng zuk le hmuam te kan filim kan thiang lima wanga van kai tur kan ne lo hrim hrim kan van kai theina om chun chu chandam tu lali suwa chau he ni ama kan rin na wang chaw chandam kan ni unau te u ma se chu isua a thi na le thole na ring tu kan ni ve to chuan van kai tur kan lo ni ta a chung van kai tur te chu ni tin ama pathian an na nung changa thiang lim na te kong tin renga hen kan lo thang lian to zok tur ti na ma se chung tiak anga ma son tum mi lo ini chuan pathian mihriat ilani lo te na phim khurangai lo tuklat korin thon kan bung som chang som thum pakata khan chuti chuan in ei point in point in ti pianga po pathian ro puina tur hlirin tira u alo ti bo sada kanan muam hian pathian ro puilo kuwa kanan ei sen huam hian pathian ro puilo mai kanan zu khuk luai jam pathian ro puilo reng tui bur sikhar kanan muam kanan ei nam ram te hian unau tu pathian ro puilo ma se eng tin nge soi in ei point in point in ti pianga po pathian ro puina tur hlirin tira u alo ti so chu pathian tho tak chu ni pathian mihria dik tak ni chuan inun ivan phim khurdone i eile in chungchang song a hian chu ngai to sel tur om korin thon kan bung ruk chang som hlia khan manale in to sin chu wangin in taksa chuan pathian choi moi ro u alo ti ta chiani mana min lei tu chuan ka taksa nge ka engkim mai hian ka ron tlan to chia chu wang chuan mana min lei tu du danang hian nung ve to tur kan ni in taksa chuan pathian choi moi ro te kher he kan taksa hi pathian kan choi moi na tur pathian temple aron chena tur ani tlar wang hian pathian mihria diktak ama hmangai tu te chuan thiang hlim na hian an thang lian lo thai lo ni ti kha kan soi do ni ti chuan hi hian an khar chho don tai lang engtin nge lalpa mihriat chu kan lo ni ve thayang le fan poimo em pathian mihriat kan ni angai chu engtin nge kan lo ni ve thayang tun tuma hian point thumin han khar kan duwa point khatna chuan pathian mihriat kan ni thaina tur kong om chhun te tiang chu lali suwa chu ni ngei meya chumi ta na lali suwa nung zui kan ni ama hriat kan ni na tur ta na poimo em chu mi piang thar kan ni angai piang thar lo hian rong bol tu ani thaya piang thar lo hian krista nung zui tu aming lam tu zaya hlim takalo lam ve thina ni thai ma se unau to kan pian tharangai chanchin tha zon a bung thum chang thuma khan engtinge lali so han a soi khan nikodemo bola khan isu na changa the na ti tak mewin ka shela che mi tu pon pian thar lo chuan pathian ram an mu thei lo fang alo te ani pian tharangai tlat piang thar lo tan pathian mihriat ani thei don lo he kan channel a hian engtin nge i pian thar thayang he mi subject big te poi aron upload to a mi tam takin an thira comment tam tak po oma ngai thatu du tak pian thar na step by step a kan soina sermon thato mai pathian ina mala som em oma lo ngai thatur pan kan an som du che ni mo chu wang chuan pathian mihriat kan ni na tur tan hian pian tharangaya chuti ni chuan engtin nge ka pian tharang ti tak set na kan nei ngai ani na tak chuan ti tak set na kan nei lo ni chuan pathian min pom ngot don lo reng ti tak set a nen kan panangai chung tiang mi te chu kan pathian in alo pom lo thei lo ti mai hun to lo lalpa pian thana kong zo ka van du ve kong min ruam han sak ro tia pathian i aw ni pho chuan pian thana dik tak a pe don che chu wang chuan pathian mi hriat kan ni na tura ta na poimo per zinga pakhat chu mi piang thar kan ni ngai ti chuan ator le na chuan pathian mihriat kan ni na tura ta na thil poimo em mai chu pathian tharau thiang lim hruai theia kan omangai tharau thiang lim pol na kan chanangai chu ngai tharau thiang lim hi a thiang lim lu tuka chu wang chuan hetia kan du do lo man thei ni lo ani na tak chuan mi du lo chung kha va pek vengot thei po ni lo tun lai chuan mi du lo chung te an chang thlat zel an du lo chung hi tharau pol an chang thlat zel ngai to tham tam taka om ma se tharau thiang lim lu tuka ke ni ado hle ni kan lo in hona thiang lim taka kan nun kan lo in set ran ve phot chuan aron lut don tharau thiang lim kan du do man thei ani lawa a man thei tur zo ka kanin surrender zo ka ngai a man thei tura ado thlengi kanin bo sai ngai de chon aduang takin min mang zok tur ani tunlai chon kan du dun kan mang mai ani lo ama hian aduang takin min mang zok tur pathian ani tla wang hian
มันไทยตัวกันอินบอสเซง่ายนี่ซูอามาโรชุโซน่าตัดเมลาเฮียนถ้าเราหัดน่าดิกโลหิไบเบิลน่ะใส่ตัดไหมอะถ้าเราหัดน่าสวกตำไหมอะดิกโลลาหิเอ็นติ้งกันเชียตังมีตำตักลาจนชุยกันตุ้มเราแต่เราเฮงเตะชุยชัวเฟกเตะปะเทียนทูจังเฮียนปะเทียนเรื่องปะเทียนนี่ส่วนซาลมอนดอร์เลียแต่พอเฮ็ดลำปังสงสารแต่พอกันลัสรอนสอยตัวง่ายไตละส่วนน่ะพอยหมอเดี๋ยวไม่สุถ้าเราเที่ยงลิมหัดน่าดิกตั้งไอตัวเต็นเงี้ยจังชีให้พอยหมอรู้ตัวกันเนี่ยไบเบิลจังก็รอนเชียร์โดนะเกี่ยมันก็รอนช่างไทยเราเร่ปะเทียนทูฮีหมอส่วนน่ะเตะปะเทียนทูเวกเห็นช่างตัวเนี่ยอันหลังมาวางที่เฮียนอันสายวางเตียนมิดตุยตางวางเตียนถ้าเราหันดิกตักอันสังกันติงว่าไทยเมียเราเนี่ยอันนี้น่าตักจวนริงเรามีที่เอาคนตักสัตเซนนั่นเตลิบตักสายลามนั่นเตมิดตุยตางนั่นแต่แข็งแหวกกันเนี่ยตัวเต้นหมดถ้าเราหันดิกตักจังชีมตีร์เกาเตบุงอาจังสมทุ่งปนเฮียนเสียงไม่มีเราสิละซุ่มถูจู่อาเชตูเตกันนี่ฮิถ้าเราเที่ยงลิมปะเทียนินอาทูโจมอาเปียงเตเนนอาเปค่ะเชตูอันนี้เวบก็อันตีอันช่างอ่ะอะไรเทียนี่จู่เฮไบเบิลสร้างเห็นเสียงไม่เหมือนสิลจู่ถ้าเราเทียนเล่มหันน่ะดิกตักดงชินแต่จู่ปะเทียนทูโจมาเปียงแต่เนี่ยนะปะเทียนินอัปเปอะไรเด็กแค่นั้นจู่ปะเทียนทูโจมาให้โตเราปะเทียนทุตักข้าด่านสมพวกนี้ที่กันเชื่อแต่เราด่านพวกอินโจมาให้โตเราตีแต่แรงจู่ปะเทียนทูโจมเราตัวอันนี้ที่นั่นเนี่ยจู่ที่นี่ส่วนปะเทียนทูโจมมีสีแล้ววะถ้าเราหัดนะเราเข่งชีนี่ถ้าเราหัดนะดิกเราวัสวกตีน่านี่จูทินเที่ยงลิมนาเตฉันเล่นโปตุ้มเมียเราจุงเตียงอังนุนจบตักในแรงจุงเสียลิมตะกมินลามตีเฉียนตูมินใจตีเฉียนตูถ้าเรากันสันนี่ถ้าเราหัดนะดิกเราตีน่าเราเนี่ยรังนี่จูฟิล์มขรฟันง่ายเตเราอาจารย์สุขเวลต่อปากขานปะเทียนมิงลำเวสีอีสวมมิงดำเหลาติดำเวสีทิลมักเหลาติดชินรงโบลเหลาโซกชินดิครับแล้วลีโซขานกัดเชงไงเหลาวัดเซอูติดอนปะเทียนมิเชียตันเหลานี่มีเหรอปะเทียนมิเชียแต่จูปะเทียนทูซอมตูเตนิติกันซิร์สวกตัวถ้าเราเที่ยงเล่มหัดน่ะดิกตักสังเตปจูปะเทียนทวงอมเตเนนะปะเทียนินจูถ้าเราหัดน่ะดิกตักจูอาเป็ดชินนะจันติชินอะไรติบอกกันนี่จูจู่วางจวนปะเทียนมิเชียดิกตักแต่จูถ้าเราเที่ยงลิมโปลไทยตัวระอดวงตักทูทวมตัวระอดอดแรงอินบัวใส่เตปะเทียนทวงอมงำเตอันนี้ดอนตีนานี่จูที่ส่วนกันสวยตะเลดูจูปะเทียนมังไงตูเต็นถ้าเราหันดิกตักอันสังอาปะเทียนมิเชียปออันนี้ตีค่ะกันอันจิรสวกบอกกันต้นจุบัยกันสวยนนเลดัวจนทนขัดบุงอาจังนี่จังทุมาคานนี่เจนะกันเสียตากันคานเฮมีอาเฮียนปะเทียนฟ้าเตกันมังไอตีกันเชียตีเอ็งทินโมปะเทียนฟ้าเตกันมังไอตีกันเชียตังปะเทียนกันมังไอฮะอัทุเปกเตกันซอมเฮียนอันเตเลนิจูกันปะเทียนทุยวันซิมพุลเตเราปะเทียนฟักินอันใจอันลามาไอ้ใจลามตีลำปังกระรอนสวยจบไหมอ่ะก็สวยเสียน่าอินเราง่ายอันตีกันเราแต่ว่าก็สวยเสียเมียเราเนี่ยปะเทียนมีเตสุกันใจกันลามชินมาเสียมีนี่เลมเราปนนี่ไทยตีไล่เตะขานี่กระรอนสวยวอร์เบอร์ไลซ์จู่ตัวนักการเสียต่างคานปะเทียนกันมังไงอัทุเปกแต่กันสมเฮียนะทีอัทุงกันไม่เห็นอามากันมังไงอะถ้าเราหันดิกตักกันสังตีนะพอเราเนี่ยเร่งนังมาขัน emotional feeling อารมณ์ทกข้างไงเราอีสาวเท้าข้างไงเราเร่อินจีกฟังฟังอ่ะมีแต่ใจอังขันเราใจนิ่มวูเราพอเนี่ยไม่ไทยเราบวยแรงเราละมีแต่ฝักล้านสักไล่แต่ขันลิบตะกินเราสเวทไทยเราจ้างพอไม่ไทยเราบวยสุกันเตียงจินรองบอลตัวเต้นสปีกเกอร์เต้นรอนลู่ตาอินลันนั่นเต้นรอนเสียมะอีว่าอินลันเวกเฮร์เราแต่อินนั่นนับพวกเขารอนทกเสียเราบอยสุดตาพวกเขามาเสียอีบวยเบอร์ตัวจอกโซปะเทียนทุสอยอังเฮียนก้าวไม่เล่ปะเทียนทุนสอยเตหิอิโซไม่เล่ที่เขาอินซิกละปะเทียนทุนอัสอยหิอิโซมันอิโซนังมาอินเชียงดอนลุตตุตาขานินขโมยในจอกดอนปะเทียนทุหิสวลมินบอยตาตัวมินชัวจะเลียนไทยตัวมอทั้งมวลนั้นมินเป็ดให้ตัวเนี่ยจู่บางส่วนทุตักอิโซเมมเลติเขาเราอินจีเปรละจู่อามากันมังไงน่าเราเนี่ยซอจะรวมข้านี่เบรเลมแล้ววะ emotional feeling เฮลัมปังอาโถเคร์ข้างไงแล้ววะปะเทียนทูเฮียนอสยังเฮียนเก่าเมมตีอ่ะไปโมไลเบอร์เกี่ยปกันอินจีชีนะเกี่ยมาเฮียนผูเราจ้างเตเองมันนี่ข้าอรุณเชนซ่างอ่ะตั้มเวลุตุมาเสกไงตัวชีนะก็ฝนหุ่นมันนักขันที่สวนก็คอยมเลตีเดินกันสิกชีนะมาเสปะเทียนทวงเฮียนก็อมันนี่ตีอินเชียเจียนะกันเนี่ยจู่จนขโมยนั้นไม่นอนเป็ดติโซกันนี่จู่เนี่ยเขาเวลต่อปอขันปะเทียนทวงเราอมเมียเรา
ama mangai tu ve nia in chal in soi fi tur khan tam don lu tu ka ma se nang ni thil sual ti te u ka hrengai lo wa cheu ka hne na ta kal bo ro kalati anga tia pathian khan alo hre reng lo ni a hril hei thak don lu tu ni chu wa chuan he zona ton kan bunga chang ni chang thuma hian pathian fa te kan mangai ti kan hria ti hemi a hian pathian kan mangaya athupek te kan zom hian entinge soi pathian kan mangai ne chu hei hi ni athupek te kan zom hi athupek te chu entinge soi akhir si lo ati mase tunlai pathian mangai tu inti rongbol tu inti tam takten pathian thu kan zom thailo tin an tlang au pui thunga mase pathian kan mangai ne chu athupek te kan zom hi athupek te chu akhir si lo ti ani mangai na reng atu man thupek zom har an tingai lo cái bộ nụ bùi cái này tụi cái nụ bùi cầm mang ấy nị chuan phát chul liều rèn khan nị đâu cái nụ bùi cầm mang ấy nè chuyện mỏ thu bек anga cái hiền cầm mang ấy tì na cầm mang ấy rất là vàng hiền tì tur min sil tiền tì chak lút tục cầm mang ấy rất là vàng hiền in thiếu chop chua sắc cái tụi vàng mỏ cầm mang ấy na rèn hiền tu man thu bek zom har an tiếng ai lo chandam tu po hiền thu bek aron chua chu pathian thu adan som thu takan ti hini min pathian a mangai to ni phuchuan he dan som mi zom ro te inshil angai lawa zom tur vakeu sek po angai lawa kan thilung a hen nem kai alo ni ta thilung thar pathian min pek to wang khan pathian dan rem hian kan lo nung lo thei lo ni dan chunga kan lo lenga dan khan min phuar lo eng wang mo pathian dan rem khan kan lo nung mo le kan nun thei chan po dan petu pathian kan mangai to tlar wang hian chu wang chuan mangai na chuan tu man thu pek zom har an tengai lawa pathian kan mangai na chu hei hi ni awan simple eng mo kan mangai na chu athuanga kan om hian athu pek kan zom hian athu pek te chu akhir si lo alo te ni chu marka bung som pani chang som thuma khan tiang hian kan huwa chang som ni pare ra tang hian han siar lok kan tua tin le khaziak tu te singa mi pakhat alo kala anin nial na chu alo ngai thla i son an ni ho chu that takina chang ti asian hena thupek zong zong a hian enge ni ro pui ber ti khan ron so tani mo tin i son a ro pui ber chu hei hi ni Israel ho tu te u ngai te u lalpa kan pathian chu lalpa pakhat so ni lalpa i pathian chu i thinlung zong in i tharau zong in i rilu zong in i chakna zong in i mangai turani ti hi aron te ta ni chu chu pathian kan mangai ni chuan engmo he adan som in ron langta pathian kan mangai na chu adan som pakhat na tanga pali na thleng mei hian pathian kan mangai na achunga enge kan van len tur athunga kan omna tur alo ni ta ni chu pathian kan mangai ni chuan pakhat na pathian dang chi pai kan buk don lo pakhat na hian panhina milem pathian kan biak san don lo om zia pokaron soi zaw veo to a te zon pathumna pathian ming an ranin kan lam don lo palina pathian cholni ni sari ni kan ti kha that takin kan ser don engwang mo ama chi pai kan bu na ni turani wangin hemi chung chang te poi ram chang dang agaron la soinga ti chuan ador lena chuan intinge ron soile adot tu chu hei hi ni aron ti nangma in mangai angin ifeng te poi mangai turani ti hi heng ai thu pek ro pui jok reng om lo tin a changa ron ti chu nangma in mangai angin ifeng te mangai turani mani in mangai na tluk se da feng te mangai harlu tuk mase lali so hen aron soya simple tuk chu dan so ma khan ron langa pakhat na tanga pali na hi pathian kan thinlung zong rilu zong chakna zong kan mangai ni chuan kan mangai na kan lan chhona tur pali min ko huwa abak apanga na tanga som na thleng hi kan mishing puite chunga kan ti ve tur alo ni ta ni chumo kan mishing puite kai mani kan min mangai anga kan mangai na tur chu nu le pa choi moite a ru lo ui re lo te tol tha lo do ta she tu dera vo om lo te o lo mo veng te thil o lo te aron soi chau mai chu pathian kan mangai na athu kan zom na tur adan so ma chona lo langta chu pathian kan mangai na le kan mishing pui kan mangai na kan lan chona tur lo ni reng mai ni e pathian dan som hi alo hlu em ma thu tak kan som tur ani chu wa chon pathian mi hriat dik tak chuan dan chunga mi chunan te takte a bo ai pon van le khovel bo ra la also gang tia lali suwa thu soi hi an beng khona e pathian dan remian ni tin nun an lo mang thrin ani afan poi mo em ole unau du tak voina tang hian nang chu mo pathian thu ang takin nun lo mangla voina tang chuan lalpan ka hria che min ti thai ngem le an savai mai hian mani kanin bi chian angai ta ni he thu hian loin en fi taila pathian thu ang tak hian kan nungem kan nung chang te hian pathian ni na
pathian mangai na te alo phau chuak thinem alo tar lang thinem pathian thu nge kan zoma mishing thu zirtir te khan tharau hana dik takan chan khan mishing thu so mai chon pathian thu kan zom sok turani tin voisen takin lu chum ban chum huam khanin pathian thon lo tlang au puito chu kan ma thil lo thlen le turani ya tharau hana dik tak changte chuan mishing thu zom ai chuan pathian thuang hian ma ni chopon ankal sangam to thleni chung tiang mi chu lo ni ve turin kan in soma tin pathian thunga kan om na hi ama kan mangai na mai ni a chung mi te chu pathian misiat ten ni ti kan hriat mon molangai ni chu wang chuan he thu tak kan zira hi akim changa zir tur tam tak po oma ngai tha tu zong zong te he thu tak hi kawan ngai tha ve du ve zir chian ve kawan chak ve ti omani phachuan loin report ta la in lampanga khan nang mani chen na huna mo kanan pan thei don chia kanon sir pui thei don che ne mo chu tiang ti kan omani phachon in thlashong ya levin komen lampanga te kan lo in report nga te chuan inang ma in chung nge khan chu thu tak chanchin lali so chanchin chu zir pui tur chen in tiklai pon kan in huamani ti kha kan han ta lang du bokani ole tun chumatan chuan khati zung khakan soi theini ta se soi tur tam taka oma lalpa mishiat ini afan poimo khovel to pa pathian nung zui mo kan in ti lai renga nang ni thil sual ti tu te u ka hrengai lo wat se u an rap thak dan tur che chu nau te u chu kan ni ve pal thai kan ni lo na turin ho I tangila tu na thu cha kan soi toi te po ka I thinunga pathian ha thok don thu tak I var po na tur pathian na tho lo thleng nge don kha ka lo beng khon la chu thu tak chu nge lo ni chi ale pathian thu lawang hian kalau pal thei reng mai ati in he bible thui lo bel chianga lo zir ngun turin krista min ka som fek choni poni sela pathian mi hriat dik tak kan lo ni chu min sha chiang tu kan pathian ngei po chu ke ni pon chiang taka kan lo hriat fek theina turin athu kan soite lalpan kan zatan mal min som sakro se